Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun thain neih theih nan duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Kan hnubi laiah bawk khan intlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia Thanzo Lalnu mitirh pasal tha Keihnawka ten Saitluk an rawn kai takah chuan an mang anna te a thlamuan turin Chaltawna te pawn thawk chhuak ta kha a nia. Enge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Nunrawng pasal tha thawhthumna ziaktu Machhuana Hrahsel bung 33 na. Furpui ngang a ni bawk a, thal laiah kawr tui ti chip chep te pawh tunah chuan ri ham ham khawpin a luang tawh a. Chak ai te pawn an inthiar fihlim san vek tawh kawrah te pawh rawn kai lehin leilung hnawng chuap mai chu hnim hring te erawh chuan an ngeih hle tih hriat tak hian an duah hluah hluah mai thung a. Khawchhung leh ramhnuaiah pawn nawm lo lai niin vangvan leh thosi chen an nghal em em lai a ni a. In chung di hlui deuh atanga ruahtui rawn far thin te nen, he fur hun zet hi chuan harsatna leh buaina chi hrang hrang hi a rawn keng tel ve chawk reng a. Hetiang ang hun takah hian pataima leh pataima lo te pawn danglam thin reng a ni. Chutianga hun nuam lo leh boruak len chhe vel te pik chun lai chuan Saitluk val te chuan an chipui khua te tanpui turin a ram hla tak panin an liam ve mek a ni a, ha leh chauh thu reng an sawi lo. Thanzo khua hi Lusei khawlian tia sawi chu ni ngai lo mah se, khawsual tia sawi pawn ni ngai hauh lo va. Chutiangin a chhiatna rapthlak tak maiin han tuar hi Lusei pasal tha te chuan an en liam mai mai thei hauh lo va ni. Val upa Thangchhuaka chuan pasal tha Keihnuka chu han melhin, In ram valh chu a lei lung reng a dik riau mai ka ti. In kum khat thar pawh hlawk hle dawn a nih hi, a han ti a. Keihnuka chuan, Ni e, khuanu malsawmna kan dawng a, bu leh bal ah zawng khawdang kan awt bik hauh lo a nia. Pur chaw tur te pawh hi an rawn kai ve fo reng a ni han ti ve a. Aibunga chuan, Kan lal te hnenah in sawi tawh em zawng ka hre hauh lo nain, in engzah khuang in nih chu lei a han ti ve a. Tlangval sat hle chuan, In zanu fa zet zawng kan inchhal ve lawm a rawn ti a. Thangchhuaka chuan, A ni maw? Kan lo hriat dan ai daih in lian zawk ka nih chu le lo ti ve thuai a. Chutianga Vaibel pak an han thut muan lai chuan Chaltawna chuan, Khai, kal kan siam leh tawh dawn em ni? Zan khat riah kan la hma bak a ni lawm ni kha tiin an che zui leh ta sang sang mai. Thanzo khuan kai hmaa zan tawp ber tur tlai lamah chuan Aibunga leh Zahlira chuan sanghal sum ruk zet tur hin kap hlauh mai a. A thau phei zawng la thau hauh lo mah se, a len hrim avangin an lawm tlang ngei mai. Chutianga sa ten kah takah chuan buk hlui te uluk deuh zawk a cheiin, ruah sur duh tak hnuaiah chuan buai takin hun an hmang a. Zahlira chuan, Thlen in lam turah zawng buai lo mai lah. I sawi danin hmeichhe rorelna khuai ni avang hian mipa rorelna ang diak diak zawng beisei lo phawt mai teh ang, nui deuh suk suk chung hian a han ti a. Sat hle chuan, Kan Lalnu hi zawng a kum bi ai mah a hmel hmuh nuam a ni a, a zun a inuai lovang tih pawh sawi ngam a ni hleinem tiin fiamthu bawk hian a rawn chhang ve a. Kan khaw nula hmel tha Lianchhiari te inah ka lenpui dawn che va nia a han ti zui zat a, Aibawng leh tlangval dangte chuan phur ta kher mai. Lianchhiari, a hming atang renga mipa leiril khawih nghal tlat mai hi an sawi ve fo va. Thanzo, Zobawm an tih hial kha a ni ve reng a. A hmel a no chek mai leh nghal a. Nula puitling anga chhiar ral a nih chiah lo avangin beiseitute pawh rawn lang ve mah se an tum angin an la awm thei rih lo chu a ni a. Lal fapa te hial pawn an rawn beisei ve fo va. A kum pen han thlirin a khai a hming a thang nasa mai si a, khiang han awi rual a ni tawh ang chu tih nak a laiin an ti ve leh mai thin a. Mahse tunah zawng nula tih han sawi ngam pawh ni ve tawh a. Khuanu malsawmna avanga hmelthatna hian tlangval mitmeng leh kal a ti buai phak tlat a ni. A lang thei lo thleng thleng a han en sak chak awm tak pawh ni ve mahna. Pachang te meuh pawn an han thlir zui vang vang hian hrawk bawk tawlh ralh ralh khawpin chil an lem zui leh thin. Thanzo Lalnu Thanhliri chuan a mualkil ho chu han melh kual dan dan a. An zingah chuan pasal tha Chawngkhuma pawh dar in awn hleih bai hian a thu ve leh ran tawh a. A va han mak teh fo em? tiin nun chan an nei leh tak avanga an buai tawh tak zet thu chu han sawi chhuak a. Mitthi in lamah ni sen ri noh noh mai. An mitthi ruang chu khaw lam an rawn pan pui mek a lo ni a, hei vang hian mualkil te pawh lal in lam an la awm thei a ni. Mualkil pakhat chuan, Lalnu engmah ka hrethiam tawh hauh lo mai. Keini khua te hian kan lal hmasa hmasa leh atangin hetiang hi kan la tawk ngai reng reng lo va. Lei do kan nei kan hre ngai bawk si lo. Kan chhe vel khua te lah kan laka phur chaw vek tawn ni a, anni han rinhlelh tur an awm si lo va han ti a. Chutah pasal tha Chawngkhuma chuan, Ni e, Lalnu, pasal tha mahni lah kei ngei pawhin kan chhiat tawhna hi ka hrethiam phak hauh lo mai. Saitluk lam kan han pun teh ngawt a, an rawn liam ngei tura ka ngai a, anni pawh hian engmah chu ko zo bikin ka ring lo ve. Kan pun taka zawng thei tawp chhuah chuan duh ngei dawn a han ti a. Mualkil te beiseina pawh chu sang lo kher mai. Lalnu chuan, Chu pawh chu thil ni thei tak a ni reng a ni. Mahse hetia kan tuar ngawt zel mai hi dik si lo. Hma han la lo ngawt dawn ila, keini ngei pawh hetiang hian kan awm lovang tih sawi theih si lova. Ka mualkil hial pawh kan chan tawh a, midang chan leh zel zawng ka duh tawh lo va ni. Mahse hei tunah pawh kan duh lo chungin hetiang hi kan ni leh a, kan tlangval te lan hah tawh em em bawk si a han ti a. Pasal tha Chawngkhuma chuan, Ni e, kan tlangval ten hah tawh hle mai. Mahse, ha sawi theih mawlh si lo va nih tak hi tiin thumum han bawh zui tlak pawn sawi chhuak thei chuang bik si lo va. Zanriah bar dawnah chuan tlangval ruang zawn te pawn rawn hawng ta sap sap a. Ruahin a chhut hrep avangin an huh hneh em em mai bawk a. Lalnu chuan tlangau pa chu han ko vatin, Midang an kal hmain Pu Khuangdai a liampui pa chu zuk ko vat teh khai a han ti a. Tlangau pa pawh chu hmanhmawh takin a liam zui a. Tlangval Hrangvela chu zuk kovin Hrangvela nen chuan Lal in an rawn pan leh thuai a. Lalnu chuan Tlangval Hrangvela chu han en pah hian, Engkim hriat dan leh i hmuh dan han sawi teh le, eng emaw tal zawng hriat i nei em a han ti a. Hrangvela chuan, Lalnu engmah ka hre lo. Ka pa khuang dai a, pa dik leh pa tha, pa tlawm ngai tak mai hetia kan han chan leh mai hi ka thin a rim kher mai. Chu mai pawh a ni lo, keimah nen ngei a liam dun kan la ni a. Kan zau lam kan pan laiin ka pakhuang daia khan, Haw teh kan thlawh hma lam i hmu khat em mai tia min sawm avangin ka liampui ta a nia. Kan zau lam ka pan a, chawhnu thlang her vel a rawn kir leh tum mai kan ni a. Ka ti tur tul te ti zung zungin ka va sawm leh chuan an thlam lam thlak sir maiah nun nei lova lo let reng khan ka hmu ta mai a ni. Chutah hmanhmawh zet a rawn tlan hawngin midang ka rawn pun ta ngawt mai a ni hi tiin a hmel lan danah reng a tuarin a rilru ha hle tih pawh a hriat a. Ni e, Hrangvela tan chuan Khuangtaia zawng a ni pasal a ni miau mai a, tuar ve awm reng pawh a ni. Pu Khuangdaia kalpui pa Hrangvela thu atang meuh pawhin engmah han hriat bel tur an hmu leh ta chuang lo. Hrangvela leh Tlangaupa chuan hnuah Lalnu chuan beidawng taka indawm kun chung hian an khawchhiatna rapthlak tak mai chu a chhan hriat ngei tumin a ngaihtuah nasa mai a. Lalthutthleng a han luah te chu a zo meuh lo ni hian a inhria a. Midang a dem lo va, amah leh amah chu indem em em mai ni. Lalnu Thanhliri hi thlahtute tang renga mahni indem chi an ni a. Midang dik lohna kawkin an dem ve vak vak ngai lo. Mahni emaw inphurh tir thin nun ze ropui zet mai nei an ni a. Hetiang nun an nei avang erawh hian dik lohna zalen tir an duh tihna chu ni hauh lo va. Dikna hai lan duh tlat mi. Mi dik chawisan duhah mi dik lo chu an phu tawk hremna pek hreh reng reng lo min ni thung. Hetiang taka chhiat nan tawh takah zawng zan a mu thei lo va. Mahni mawia lal inzaupui mai lu a ni bawk nen, mipui lam te pawh hian an dem tan ve mek bawk a ni. Innghahna pakhat chiah la neih chu ral chhinga a rawn lang ang a, engkim a fel mai ang tih chu nia. Ral chhinga chu rawn langin engmah ti leh thei ta si lo se la, engtiang takin tuarin awm zel ang mawle. An khawpa tha khuang daia in lamah an rik sap sap tawh lai chuan Lalnu ber lah chu la indawm kun ran mai a. Mualkil pakhat chu rawn tei lut leh nawlhin, Lalnu, kan khawchhiat tawhnaah hian kei midang ka ring ta lo. Kan khawtual mi tuemaw ber zawng an inrawlh ngei ka ring a ni a han ti a. Hnai takah Lalnu chu melhin Thanhliri chuan, Chutiang lam chu ka lo ngaihtuah hauh hleinem, a ni pawh ka ring phal ngai lo. Mahse han sawi takah chuan a ni lovang tih pawh tunge hre thei bik ang le a han ti ve ngawt a. Mualkil ṭek thanga chuan, Lalnu ka sawi tawh angin khaw dang han puh tur an awm ka hre lova, Khawtual mi tuemaw ber an nih loh chuan tum an nih ka ring ta hauh lo mai han ti nawn leh a. Lalnu en dan chu a hnai ta riau mai. Ṭek thanga chhungpui nu lo sun ve tawh. Pa zaidam zet mai hi Lalnu pawhin a mualkil zingah chuan mawng la zang ber pawl an ni bawk a, a kohzin ber pawh a ni. Lalnu chu la ngawi rengin Ṭek thanga bawk chuan, Hei midang an awm lem lo bawk a, Lalnu pasal i neih vat a tul a ni. Mahni mai nih bakah hmeichhia i ni a, mipui ten an ring zo lo mai palang che tih pawh ka hlau hlel lo ve. Tuna kan chhiat tawhna den chen hian tu emaw hem thlak thiam an lo awm thei a nia, a han ti vei sur sur a. Thanhliri chuan, Ngawi teh, pasal pahnih lai ka sun tawh a, tu nge maw min nei ngam leh tawh ang le? Chu bakah ka beisei tawh lo bawk e. Haw teh u, khuang daia te in la mi kai teh ang tiin a rawn tho chhuak ta nghal mai a. An hnung lamah Lalnu hriat si lo hian Mualkil Ṭaluia chuan a rawn zui ve a, khuang daia ten an kai hnu lawkah a rawn kai ve leh ta a ni. A tuk khua han var a, tukṭhuan bar hun lai chuan tlangval sat hle chu a rawn lang ve ta nawlh mai. Lal in a rawn pan ding nalh a. Mualkil thenkhat te pawh lal in atanga ṭin tum mek mah ni se, an mitir zinga pakhat a rawn lan avangin an lo nghak ta rih a. Sat hlei a rawn thlen chuan Lalnu chuan, Aw le, thu lawmawm lam kan beisei a nia, han sawi nghal mai ta che a han ti a. Sat hlei chuan, Hei, chhiat kan lo tawk le a ni maw? A va han pawi zo zai tak em tia bul han ṭanin Saitluk val 20 chuang an rawn liam thu leh Pasal tha kei hnawk an chin hrilh tura tir thu te chu han sawi a. Lalnu chuan, Nunrawng pasal tha ral chhinga chu rawn tel ve thei ang chu maw han ti a. Sat hleia chu khum deuh lap a han mengin chuai deuh ruih hian, Lalnu a nih zawng a lo awm tawh hauh lo mai. Pasal tha pangai tak han tih tur pawn rawn tel lova, ram lam an lo awm vek mai sia han tih chuan Mualkil ṭah luaia chuan, A khai aw, chutiang te chu rawn hruai loh law law tur alawm maw? Saitluk Lalpa Ngurkunga pawh chuan min va han ngai niap awm em em fele a rawn ti ve nghal hmiah mai a. Ṭekthanga pawh chuan, A nih chu mawle, Lalnu kei ka ngaihdan chuan chutiang a nih tak ka leh an mualpho hmain kir leh thuai sela. Chu chu an nikhua leh kan khaw tan pawh a ṭha ber ang. Nun ten chan a nih leh lek phei chuan Saitluk lal chuan min puh leh hlauh lovang maw? a han ti a. Lalnu chuan, A enga pawh chu ni sela, min pui tum a rawn liam an nih tak rau rauah chuan ka khua pawh rawn kai ve phawt sela. An awm zel dan tur chu keiman ka la hrilh ang a tih ve tak avangin mahni in lamah kirin khual lam leh lusun chu ngaihtuah ngai bawk nen an buai zui ve kher mai. Tukṭhuan bar zawh hnu lamah pasal ṭha Keihnawka ho hian khual vala naupang tak tak te chu an rawn lang ta sap sap mai. An zingah chuan chalchang ve deuh tawh palinga zawng awm ve bawk mah se, midang chu han en mai pawh hian an la tuai hle tih pawh a lang reng mai a. Tlang au pa chu hmanhmawh taka rawn tlan chhuakin Lal in lamah aw tiin a rawn chiau au ve vat a. Tlang au zam ṭha leh mawng zang tak a ni bawk a, a hna pawh a tlin ve ngang mai. Keihnawka pawhin Lal in pan pui zelin Lalmualah chuan an han ding thap a. Lalnu, hei kan rawn thleng e a han ti a. Lalnu pawh chu rawn chhuak ve nghalin, E khai, Saitluk Valtin rawn thleng ta maw? A hah pawhin hah hle ta ve ang le. Tlang au pa engkim ka sawi ang khan ruahman a han siam mai la, chhiat kan lo tawk ve leh bawk nen a han ti a. Tlang au pa chuan, Nunrawng pasal tha lam hnai kan awm em? Lal ina tu mi ber nen khan han kai phawt mai ula tiin midang dang pawn thlen in tur te chu han ruat zung zung a. Lalnu chuan, Tikhan in thlen in lam han pan phawt mai ula, kan pu Khuangdaia kan thlah liam zawhah Lal in lama in rawn kai leh hlawm aniang chu han ti a. Chuti lai chu nula pahnihin rawn lang ve nghal thuai a. Saitluk valte chuan pakhat zawk chu hmelthan lo ti ngang mai. Ni e, Lianchhiar leh a thiannu chu Lalnu khualte eirawng bawl sak turin Lalnu hian a lo ti a lo nia. Val upa Thangchhuaka leh Chaltawna pawh lal inah kaiin midang pawh mahni thlen in panin an liam zui ta. Lalnu chuan Tlangchhuaka leh Chaltawna chu titi hrang hrang a han sawipui ve a. Lianchhiari leh a thiannu pawn ei an rel ve malh malh a. Thangchhuaka chuan, Lalnu inharsatna tawh dan kim chang hriat a va han tha awm ve. Midang awm laia sawi rem lo pawh awm thei a, engkim kan lo hriat hmasak hi a pawi lem lovang chu maw han ti a. Lalnu Thanhliri chuan, A ni awm teh tak e. Chuti rualin ka nau ral chhinga chu nun a lo chan reng a maw? tia han ding leh hluaiin, Ka u Chinghnengi chu la dam a maw? En teh u tiin char lam kawkin, Sawlai saw ni an inhmun chu kan la tifai reng zel asin a han ti a. Chaltawna chu han milh leh zauh a, Zawlbuk pawi kai ve tawh ang chu maw? Ral chhinga fapai nih loh tak a leh a han ti a. Chaltawna chuan, Lalnu i sawi dik che, ka pa ka ang viau em maw ni tak chu leh a han ti ve a. Thanhliri pawh chuan, Ang ve tak zawng i ni e. Mahse i pa ai pawn i dawk mah zawk awm e. A tet lai zawng zawng khan ka buaipui thin a. He khua an chhuahsan atang khan kan la inhmu leh ta lo reng reng a, kan inhmu leh dawn ngai ta lo a nih hi, hnukul deuh lek lek chung hian a han ti a. A rilru kal thui ve deuh bawk a, Thanzo khua ral chhinga ten an kai dan te, Chhinghniangi bakah Chawngvungi te, Chalvunga leh Rozinga te hming nen lam pawh han sawi nawk nawk a. Nakinah chuan kan tum lo lam daih a kan phul ta hlut mai pek a. Val upa nang i awm bawk a, hreawm ti hauh suh ang che. Kan pasal tha leh mualkil te hian an ring zo lo riau mai cheu tih hi lo hre ru ula tia bul han tan leh te te in an khaw buaina chhan ber mai chu a tir atanga sawiin an tun hun thleng chuan a han sawi chho va. Chaltawna chuan, Ni e, keini zawng rintlak kan ni lo mai thei e. Mahse mi hi an lan ang ngawt an ni lo va, kan hmuh ang ngawt a ngaih ngawt chi pawh a ni dawn em ni? Aw dam vei dap te hi an thinchhe duh zek zel a, ang buan buan mai te lah an rilru lo tha leh viau zel a. Hmeichhe lep ler awm tak tak te hian sel hlawh viau mahse a nun a tlo zek a. Hmeichhe awm cheuh cheuh te lah in sawn an pai duh phir an ti leh zel a ni lawm ni? Uangpui chang suh ila, kei ve zawng a ti tam tu mai ka ni ang. Mahse pasal tha za hlir a awm miau a, an ngaih ang ngawt zawng a ni hauh lovang tiin Lalnu ka sawi ngam e. Kan val upa lah la awm bawk a, ai bunga pawh la awm cheuh a nia a han ti ve a. Lalnu chuan, Eng pawh ni se lah, min tanpuiin duh ta rau rau, min chinfel sak ngei pawh ka ring tlat a ni. In mi hmuh ang hian hmeichhia hi zawng ropui ve viau mai la, mipa chu mipa nge nge in lo ni ngai e a han ti a. Thangchhuaka chuan, Chutiang a nia vang a ni chu Chaltawna pi khan Chaltawna chu kal ngei a ngai ti tlat ni han ti ve a. Chaltawna chuan, Lalnu eng pawh ni se lah, a bul tan nan inkhawpa tuina lakna hmun chu ka chian duh hle mai a han ti a. Lalnu pawh chuan, Teh reng mai, buaina siam zawng tur ni lo zawngin in duh dan danin in awm thei ang. Mahse sawi ber kher kha zawng, a tir te ruah bawhawk bak kha chu tuiluang pawh awm leh ngai tawh mang hleinem. Mahse hei tunah zawng, kan nula ten eirel an peihna pawh rei ta e. Kei zawng kan pu khuang dai in lamah ka liam ang tiin a chhuahsan ta rih a. Thangchhuaka chuan Lianchhiri te pahnih chu a fiam zuk zuk reng a. Anni pawh mawi tawk chauh a tawng dun ni ve bawk a, an inpawh ve nghal thuai a. Pu khuang daia ruang chuan han thlah liam fel a, mipui tam zawk te pawhin khuang daia tin an kiansan tawh a. Mualkil thenkhat te pawh lal in lamah rawn kai leh mek tawhin Lalnu Thanhliri pawh lal inah kir tawh a. An rawn lang zel a, Aibunga leh Zahlira pawh an rawn lang ve ta. Aibunga chuan, Khawnge ka thianpa chu a han ti a. Thangchhuaka chuan, Khua kan chuan vel mai mai teh ang a ti a nih kha maw? Naupang ti takah, kawng thui kal mai zawngin a ti chau ve lem lo pawh ni ang e, han vak harh mai mai teh se han ti nghal thuai a. Pasal tha leh val upa bakah mualkil te pawh an rawn kim ta thap mai. Lalnu chuan, Aw le, ka pasal tha kei hnawk a kam atang pawhin engkim min hre tawh mahna. Mahse an rawn liam hnuah pawh thil dang kan tawk leh ta zel mai nen. Kan khawtual beng tia kan sawi fo, ka mualkil trek thang han engkim a chin chhuakin han sawi teh se han ti a. Mualkil trek thanga pawh chuan, Ni e, kan khawchhiat tawh dan hi a mak khawp a, sawi a fiah mai chi pawh nih hmel lo ve. Mahse ka han sawi reng reng ange tiin an khaw buaina ber atangin a han sawi mai chuh. Ni lo pui pui sawi pawh ni sela, a lo ngaithlatute tan chuan a ni ta vek emaw tih tur khawp hi nia. Pati ti thiam zet mai leh khabe sep sual duh lo zet mai a nih zawng a lang chiang kher mai. Mualkil trek thang an thu sawi zawh chuan ṭa luaiin a rawn tui hnih zui ve leh zat a. Chutah khualval lam atangin val upa Thangchhuaka chuan a hma lama mite kha zawng hun pawh kal liam ta deuh a, han chhui zui teh vak ngaihna pawh awm tawng em maw? Nimin mai ami erawh kan va chian ang a, tunen a liam ngen ni kha a han tih chuan Thanzo val upa chuan Kan tlangval Hrangvela nen an ni awm e. Hrangvela chu tupa a ni a lo ti thuai a. Thangchhuaka chuan, Aw le, a lawmawm e. A ni ho chuan kan liam a ni ang chu. Kan rawn thleng ve chauh bawk a, kan naute pawn chauh deuh takin han hahdam sela, naktuk atangin chet kan la dawn nia. Min pui pawh kan ngai hle dawn a ni han tih chuan Lalnu chuan, Teh reng mai. Pasal tha pahnih khualthang kan nei ve a, tlangval pawh engemaw zat zawng kan awm ve bawk e tiin an ṭin darh leh ta phawt a. Chutia Saitluk valten Thanzovan han thleng chu khawmite chuan an phak tawk chuan an lo lawm a, an chhiat tawh mekna avang erawh chuan duh angin an lo ti thei lo zawk a. Lianchhiari hmel that zia mit ngei an hmuh chuan Saitluk valte pawn ha hipin an sawi zui ve hlawm a. Zan khat nan an hmang a, Zawlbukah pawh khualbuan lam a lang lo va. Pasal tha pahnih leh val upa pakhat bakah tlangval hote chuan an khawchhiat tawh thu chu an sawi bang thei lo. Tu mai pawh han rinhlelh awm turin an khawsa eih lo va, lei do an nei thu an hre bawk si lo. Zahlira leh Thangchhuaka phei chuan hmalak mai dan tur pawh an hre lo kher mai a. An lan mai danah pawh khaw inlungrual tak an nih hmel bawk si. Metin mai chuan tawngkam a tha a, an zaidam tlangpui hian a lang bawk a. Ei bar pawn harsa lua lo niin a hriat bawk nen. Heti lai hian chhiatna na men lo tak an tawk tlat mai si hi engvang tak niang mawle. Pasal tha Chawngkhuma chuan, Khua han var sela, zing kar a liam nge tha ang, keini lam chu kan kal chau ve lem lova ven tur kan awm hauh lo ania. Nangmahni lam zawk thu thu a ni mai e. Ram hla tak pawh kan bawh ngai meuh lova, mahse kumin ring thar zawng kan neih hlat ber tum a ni ve tlat mai a han ti a. Valupa chuan, Ruahtui a tla hnem si a, hnu pawh lo awm teh reng se kan hmu thei miau angem maw? Chu lo reng a, hei chhiat kan tawk zawn malh malh hle nain hnu reng kan hmu thei tlat lo mai hi mak a ni, a rawn ti ve a. Mi dang dang pawhin mak an tih thu chuan sawi sap sap mai. Rang tak mai kan han tlan pawh ah hnu kan hmu thei lo zel mai hi a mak lai ber a ni an ti a, sawi tur pawn ngah hlawm hle reng a ni. Mahse han sawi reng reng te chu han lak bing tur leh han bawh zui chat tur reng a awm lo va. Thangchhuaka chuan, Keini ve hi hlate khua atangin kan rawn liam a, khualkai meuh khawp pasal tha pahnihin kawl chung pawhin eng man hre thei lo chu nia. Keini hian eng kan hre thei bik ngut angem maw? Hlawhchham pal pawh awl zate ni dawn tlat mai a han ti a. Pasal tha Keihnawka chuan, Mai mai a, Hlawhchham pawh ni ula tu man an dem hauh lo vang che u. Kan Lalnu beiseina han ti hlawhtling ve reng reng ula. Kei phei chu ka chau ve riau mai, beisei pawh ka nei thui lua lo ve han ti a. Val upa chuan, Mut zai rel pawh hun e, engtiang takin nge kan hah dawn pawh hriat a ni lo nen, mut hma pawh tha e han tih chuan thuawi takin mut zai an rel ta sang sang mai. Saitluk valten rawn liam hma hian nun chan pali ngawt an awm tawh kha a ni a, lamkal an thang chungin pakhat an chan leh bawk a. Engkim chiang takin an sawi thei vek a, nun chan panga te hi chi leh kuang zawngah chuan inhlat tak tak an nih chu thu hran ni se, an tihna hmun a dang em em hlawm a, an thih dan pawh dang hlawm khawp mai. Heti lai hian an taksa ah ni se, chem hnu hma ni awm tak hmuh tur erawh awm vek mai a. Hei hian kut thlaktu hi pakhat emaw, sawm zet pawh ni se, mi pakhat kaihhruai an nih zia chu nem nghet em em lawi si a. Chaltawna chu muhil ve mai thei hek lo. Aibunga pawh chu chutiang bawk chu a ni a, mahse han titi lehna hun a ni tawh si lo. Aibunga ngaihtuahna ah zawng an han dap chhin anga eng emaw tak an hmuh a ring nghet tlat mai a. Chaltawna erawh chuan nun chan hmasa ber an sawi kha ngaihtuahna luahtu ber a ni tlat lawi a. Saberga khuang kain lo la palh pawh ni se, engah nge a taksa ah chuan hriam hnu hma awm ang tih chu a ngaihtuahna luahtu ber a ni a. Tlai lamah sat hleia khan Sabereka khuang kaih rawn chhuahna kha a lo kawh hmuh tawh a. Khuante vi ka thawh a, a hmun hma zuk bih chu tum ran mai. Khuan hmasa khuan al al laiin Chaltawna chu han tho kang a, Aibunga pawh lo muhil ve tawh tih hre mai. Zawlbuk chu ke artui chauh a rapin fimkhur tak hian a han chhuahsan a. Ke artui chauh a rah hian thawm a awm lo ber tih chu a pu atangin a lo hre chiang tawh a ni. A pu in a lo sawi tawh thin ang ngeiin kal dung zui chiahin a rap thelh hauh lo va, tumah thawm hria pawh an awm lo. Meichher nena liam chuan tute emaw in lo hmu ta sela an ral khel riau dawn tih pawh a hai lo va. Chuvangin meichher rawih kher pawh tulin a hre lo va. Mahse khawfing chah hma deuh a nih vangin a thim zual kher mai. Kal pah chuan Thanzo inding chu chik taka en pah zelin khaw ngel nghet tak chuan nih hi mawle. Mahse an rei tawh ang aiin an tlem daih lawi sia. Lala tan hmeichhe neih vang a ni thei angem tih te chu ngaihtuah a. An khaw mawng maia kawr lo dar huau bulah chuan thu in a theih ang ang chuan mit a han len kual a, a hmu thui thei lo kher mai. Khua rawn eng tan ro ro tih a kawr chu han zawh zui a. Chak zetah mau tluk nga zet tur awm a han zawh hnu pawhin pachang nun han chahna em em tur zawng awm hian a hre thei lo. Lung engmah awm lo va, hnawl emaw zum leh hriam han intihpelhna tur engmah awm hian a hre lo va. Khua pawh rawn eng chiang zel a. Hmuam dah awm zet a han zawh chuan Thanzo tui lakna nena inzawmna a han pawh hlawlh a. Mahse thui lo te han zawh leh chuan lui chu lo inthen lehin a hran daihin luanna nei ta daih mai. Chuta tang erawh chuan a lang chin ngawtah pawh kawr chhengchhe zet mai a nih zia pawh a lang chiang a. Helaia thleng a nih chuan nun chan lo rual pawh a ni lovang. Mahse helai thleng em em tur chuan han ti sapin khua en tawh avangin kir leh phawt chu tulin a hria a. Kawrah bawk lut lehin a han zawh chho leh a. Tuikhur kawr nena infinna sir kawr kam lei tak lai takah chuan mau lo insawh tang chu a hmu a kal pelh mai a han tum lai hian a mit chu la leh ta tlat mai a. Han kir leh ngatin a han pawt chhin a, mau han phel phawk a phel leh phawk a lehlam hriam em em a sui lo ni reng mai a. Thisen engmah hmuh tur a awm lo va, mak a ti kher mai. Eng atana hman nge niang han ti sap sap pahin a sahmimah chuan a han khung zauh a, chak takin khaw lama pan zui leh ta nal nal mai. Khai le, helai hian duh tawk leh phawt ila, rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia. Mittui tla chunga buh chi feh chhuahpuitute hian nakinah lawm chungin buh phal an la hawn leh thung dawn a ni.